class 10 zir lai zong zong te che bai vek ule voina chuan transportation te kan zir don ani hemi hnuaiah hian transportation in humans ti le transportation in plants ti kan zir don ani transportation in humans hi kan zir masa don ani transportation system hi circulatory system emo cardiovascular system emo antibuk ani hemi ina a huam te chu heart lungte blood thisen te blood vessels thisen zam kan ti te kha ani hemi te tho ho na hnuaiah hian thisen te kha kan taksa hmun tin renga hian semdar an ni a tin kan nun ata na poimo tak mai oxygen te nutrients te kha tissue cells hrang transport an ni a chuti rualin waste products ho te kha pai chhuah an ni thei pha bawk ani Vital functions of the circulatory system. Circulatory system le system dang poimo tak te kha an nin tlo po thei vek ani ti chuan circulatory system functions te chu heng te hi an ni exercise kan lak lai khanin energy kan momo na sa hle a chu kan momo min pushu tur chuanin circulatory system te khanin thisen luang te kha an ti tam thin ani foreign substance or organisms te khanin kan taksa an ron be lai khanin heng circulatory system te hianin kan immune system white blood cells te antibodies te kha na thok thei turin asiama ti chuanin khang ho kan taksa be tu te kha an lo be wat thin ani kan in hliam lai emo kan taksa a thi a chwa lai te hian circulatory system te hianin clotting cells le proteins te kha kan taksa a thi a chwa na hmuna te khanin an thon vat thina ti chuan rang takin thi chhuwa khati top ani thei pha thina ti chuan natna te po kha alo dam zung ta thin ani heart chulung kan ti hi ani a pumping organ thisin pam chhuak tu hi ani achung hi akwa a pindan pali four chambered muscular organ ani tichuan thisen hi apama blood vessels te kal tlangin kan taksa hmun tin renga semdarin alo om thin ani heartbeat tina hian heart atangin thisen 60 to 90 ml vel hi pam choin a om thin ani kan heart hianin thisen apam hi top ta selangin minutely atanga minute nga chungin thina a thleng don ani kan heart ri zong hi atlang pui thu in meichia a 225 grams ani a mipa a 310 grams vel ani tichuan kan taksari zong atanga 5% vel hi kan heart ri zong ani Internal structure of the human heart tuam tu hi fibrous membrane fei tak mai pericardium ani kan suita kan khan mishing lunga hianin pindan pali four chambers a omani achung pahnih te hi atrium anti a pluralin atria ani auricles anti bokani dinglamami hi right atrium anti a veilamami hi left atrium anti ani anwai lampang pindan pahnih te hi ventricles anti a dinglamami hi right ventricles ani a veilamami hi left ventricles anti ani ventricles te hi kan taksa hmun tin renga thisen pam tu an ni awangin atrium ti ai khan muscular wall cha zawk an nei ani heng chambers bang te hi special muscle myocardium siam an ni a chumlo chatlovin an song te kontraka hunbi nei takin thisen kha an pam reng ani right atrium le left atrium chen sang tu hi mashil pan tak mai interatrial septum ani a right ventricles le left ventricles chen sang tu hi mashil cha tak mai interventricular septum ani atrium ti le
ventricles inkara hian dai dang tu valve kharkhep kan ti mai kha a oma atrioventricular valves AV valves antiani dinglama mi hi tricuspid valve ani a veilama mi hi bicuspid valve ani right ventricle le pulmonary trunk inkara hian valve a oma left ventricle le aorta inkara hian valve a om bawk ani an pahnih hian semilunar valves ti an ni heng valves te hian thisen a let zawng a kal tur kha an lo dang tlat ani working of heart kan heart te kha chambers pali ani kan ti to kha achung lampang ding kha right atrium ani a vei lampang kha left atrium a hnuai lam ding lampang kha right ventricle vei lampang kha left ventricle ani kan ti to kha ti chuanin kan heart te an chawlh ha dam lai taka kha relaxation an relax lai ani a an sawn tet lai a kha contraction an contract lai kan ti thei awme tin deoxygenated blood kan ti hi thisena carbon dioxide tam zawk na oxygen tlem na zawk kha ani a oxygenated blood kan ti kha thisena oxygen atam zawk na le carbon dioxide atlem zawk na ani kan heart te an relax lai tak khanin deoxygenated blood kan taksa hmun hrang hranga tanga lo kal khawm te kha superior vena cava le inferior vena cava atang khanin right atrium a khanin an ron lut ta hum mai ani chuti lain oxygenated blood kha pulmonary veins atangin left atrium a khanin an ron lut ta hum bawk ani ti chuanin heng atrium pahnih te hi an han contract ta a bicuspid valve le tricuspid valve kha an lo in honga thisen kha ventricles a khanin an lut thlata hum mai ani ti chuanin atrium ho kha an lo relax ve chan ta ani ti chuan heng ventricles pahnih te hi an lo contract ve le thunga right ventricle atang khanin semilunar valve kal tlangin pulmonary artery a khanin deoxygenated blood kha an chho le hum mai ni chu chuap a han thlenga chuap chuanin carbon dioxide te kha alo pai chhuaka kan hnara kan tho chhuak ta thin ani tin left ventricle atang khanin oxygenated blood kha semilunar valves kal tlangin aorta a khanin an chho le hum maya thisen kha ti chuanin aorta khanin oxygenated blood kha arteries kal tlangin kan taksa hmun tin renga khanin alo sem dar ta thin ani contraction of heart chambers lai hi systole an ti a relaxation of heart chambers lai hi diastole ti ani bawk ani atrium te an contract lai khanin atrioventricular valves AV valves an ti mai pahnih bicuspid valve le tricuspid valve te kha an lo in honga chuti lain semilunar valves te kha an lo in khar thin ani heti hun lai lungphu hi lungphu zoi zawk dap an ti a tin ventricles te an contract lai khanin AV valves ho kha an lo in khara semilunar valves te kha an lo in hong thin ani khati hun laia lungphu heartbeat kha lungphu ring zawk lap an ti bawk ani ventricles te kha an contract zo khanin an relax thina chuti lain atrium ho te kha ero chu an lo relax der to ani ti chuan atrium te le ventricles te kha an relax ho ta thin ta a ti chuan chumi do ta chuanin a next heartbeat kha alo in tran le ta thin ani blood pressure blood vessel arteries kan ti a te khan thisen kha an luanga chung thisen luang te chuanin arteries bang te kha an vanek thina chu an nek na pressure a chu blood pressure kan ti chu alo ni ta ani
hei hi left ventricle te an contract laia produce ani kan heart te an contract lai hianin he pressure hi asang thina kan heart te an relax lai khanin he pressure hi a hniam thin ani hetia kan heart te a contract laia blood pressure hi systolic pressure ti ani a kan heart te an relax laia blood pressure te hi diastolic pressure ti ani blood pressure BP kan ti mai hi ate na instrument chu sphygmomanometer ani a achunga hian mercury da ani normal systolic pressure te hi 120 mm of Hg ani tlang puya diastolic pressure te hi 80 mm of Hg ani normal systolic pressure le diastolic pressure ratio hi 120 by 80 mmHg ani tlang pui ani hypertension hi BP sang kan ti kha ani a hei hi atlang pui thu in kum upat lama hian alo thleng thin ani arteries chung mun ol thisen luan theina lai arterial lumen te kha alo zema an fan theina elasticity te kha alo tlanyam bok thin ani tichuan olsam takin arteries emo capillaries emo te kha alo ke thina thi alo luang chhuaka internal bleeding alo thleng thin ani internal bleeding hi silent killer ti ani a chan chu a symptoms te hi hriat tham an ni meu lo wang ani blood thisen blood hi fluid connective tissue ani a achunga thil omte chu heng te hi an ni pakhat na 3 types of cells achunga hian cell chithuman oma chungte chu heng te hi an ni red blood cells oxygen bearing cells an ti te white blood cells disease fighting cells an ti te platelets blood clotting cells an ti te ani pahni na plasma blood vessels chunga hianin blood cell te hi liquid chunga an omani chung liquid te chu plasma an ti ani plasma hi rong eng lampang ani a chunga 95% hi tui ani adang te chu salts proteins vitamins minerals hormones dissolved gases le fats te an ni sea water a salt omzat le he plasma a salt omzat level hi a intuk vel ani kan thisen te hi kan taksa khoi hmuna phu khanin supply angai awangin thisen pump tu pumping organ heart te hi a omangai nge ya tin network of tubes blood vessels kan taksa khoi lai po thleng thei kha an om angai bok ani blood vessels thisen zam kan ti mai te hi kan taksa a hianin a in phan chuak veka chung te chu chithum an om ani pakhat na chu arteries ani arteries te hi kan heart atanga oxygenated blood kan taksa hmun tin renga semdar tu ani kan heart in thisen apam laya blood pressure te do zo turin arteries bang te hi veins bang a in a cha zok ani pahni na veins te hi kan taksa hmun tin reng atanga heart lama deoxygenated blood keng tu ani a veins a blood pressure te hi a hniam zok ani veins hian kong khat chawakal valve an neya chung te chu thisen a let zonga kal tur dal tu te an ni pathum na capillaries te hi arteries le veins zom tu kha an ni a heta hian oxygen le nutrients te kha tissue a an lut thin ani capillaries te hi blood vessels a te ber an ni a microscope chawin a hmuh thei ani ante hle a capillaries som hi omkhom ta sela an len lam chu kan samzai pakhat tiat vel chau ani lymph
tissues a cell le cell inkara te khan hmun awl a awma khang hmun awl te kha thil tui hnang fluid in alwa khat ani heng thil tui hnang te hi tissue fluid an te ani blood le cells inkara chemical exchange zong hi he tissue fluid a hianin diffusion process mangkhanin a thleng thin ani he anin exchange lai hianin cells te khanin an waste te kha tissue fluid a hianin an hnu chia thina tichuan chung te chu capillaries a engemaw zat kha alwang lut le thin ani tissue fluid 99% te hi blood capillaries hian an hip lut le thina alabang 1% chau a hi lymphatic capillaries a hian an luang lut thin ani tichuan chung lymphatic capillaries a tissue fluid luang lut te chu lymph an ti ta ani tichuan lymph te chu lymphatic capillaries a an luang lut a chung te chu lymph vessels a an luang lut le a chung te chu veins a luang lut le in a topa heart a an luang lut ta thin ani composition of lymph te hi blood plasma te nen in ang tak mai an ni a an in an lo na chu plasma proteins an nei lo ani tin capillary walls te hi permeable an ni lo bok ani lymph te hi colorless fluid connective tissue an ni a tissues atang khanin tissue fluid kaltlangin carbon dioxide te waste products te metabolites te an collect thin ani tin lymphocytes white blood cells chanpuina khanin kan taksa a khanin immunity kha an provide ta tichuan natna laka kan taksa kha an veng him thin ani differences between blood and lymph blood le lymph danglam na te chu heng te hi an ni blood chu a color kha asena a chan chu red blood cells a khan hemoglobin a omwang ani lymph te chu colorless emo light yellow emo an ni a RBC le hemoglobin an nei ve lo ani blood te chuanin blood plasma le blood cells red blood cells white blood cells le blood platelets te an neya lymph chuanin blood plasma an neya blood proteins te lovin tin white blood cells hi engemaw zat an nei ani blood te chu oxygen keng tu an ni a lymph te chuanin oxygen an keng ve lo ani circulatory system a functions poimo zong he blood hianin a thok ani lymph te chuanin special cells lymphocytes an neya chu chuanin kan taksa a immunity a pe thin ani transportation in plants transport systems hi plants a hian chin hi in a om ani chung te chu pakhat na roots te hianin water le minerals te hi an absorb a tichuan a hna a khanin an han thlen le thin ani chumi ti tu specialty su chu xylem ani pahnih na a chuanin a hna a khan photosynthesis process mangin chaw siam ani a chu a chaw chu plants how parts zonga khanin thon darin om le thin ani chumi ti tu ti su chu phloem ani plants are transportation system angai na chan te chu heng te hi ani pakhat na soil a hian plants te mamo water le minerals te hi a oma chung te hi blut tu chu roots ani roots le soil te hi in si in an om ani pahnih na plants te hianin proteins le compounds siam na atan nitrogen hi an mamo ani chumi chu lak lu dan pahnih an neya chung te chu heng te hi an ni ena leya hian nitrogen te hi nitrates le nitrites formin an om ani bina leguminous plants roots nodules a hian nitrogen fixing bacteria an oma heng ho te hian atmospheric nitrogen hi lo la lutin organic compounds a an lo siam le thin ani pathum na roots le leaves te hi inkar la tak mai an ni a leaves are raw materials va peturin le roots a energy va peturin diffusion ringot hi chu atok lo ani palina
plants te hi an che son thei lo ti kan sia a an mani a hianin dead cells tam tak a om bok ani heng te awang hianin animals ai hian plants te hianin energy an mamo tlem ani chu wang chuanin transport system muang chang deuh zawk hi an mamo ani achunga kan sui tak zong te awang hianin plants te hianin transportation system an mamo ani transport of water in plants transport of water plants a thlen dan hi kong ni ina omani pakhat na transpiration pool pahnih na cohesive and adhesive forces pakhat na transpiration pool roots te khanin water le minerals te kha soil atangin an heap ani khang an heap zinga 1 to 2% chau te hi photosynthesis atanan hmang ani alabang zong 98 to 99% te hi an pai chuak le thin ani chu an pai chua dan a chu transpiration ani transpiration lai hianin tui te kha water vapor form hmangin stomata atang khan an pai chuak reng thin ani chutia transpiration te athlen reng awang chuanin tui kalna xylem a khanin tension alo oma tui kha fo chho angmai khanin alo om thin ani chumi achu transpiration pool antiani chu transpiration pool awang chuanin tui te kha azung atangin ahna a tile achip sang tak taka te transport alo ni ta thin ani pahnih na cohesive and adhesive forces xylem a tracheids le vessels te hi root stem leaf a te khanin an om veka root stem leaves a xylem te kha an inzom vek ani vessels le tracheids a te khan tui alo khata water molecules le abula water molecules te kha anin kara force om hmangin anin hi bet tlata chu cohesive force antiani xylem cells le water molecules in kara khanin force a oma chumi force chuan an pahnih khanin a hi bet tlata chumi chu adhesive force antiani tichuan heng cohesive force le adhesive force awang te hianin root hairs a tui om te kha na a te le achip sang tak taka te khanin semdar an lo ni thei ta ani functions of transpiration plants te tan hianin transpiration hi apoimo em a achan chu na poimo tak a tho wang ani chung a functions te chu heng te hi an ni pakhat na a chuanin roots in water le minerals a heap te kha a hna a thlen tu ani pahnih na ana atang khan water vapor kha ati chu awang khanin temperature control tu ani a boruak bongdai tu ani abik takin munlum taka khanin atangkai em ani pathumna munlum tak abik takin thaler hmunanga te hian transpiration hi tlem te athleng thin ani chuwang chuan succulent plant thenkhat cactus te hian tui tam tak an pai thei thin ani chu chuan temperature sang tak le nisa tak laka te avieng him thin ani transport of food and other substances photosynthesis process mangin plant te khanin leaf a khanin cho an siam thin ani khang an cho siama kha growth development le tissue repair na atan te apoimo ani tichuan heng an cho siam sa te hi a siam na hmun leaf atang khanin amamo na hmun apianga khanin transport angai ani chumi ti tu specialty su chu phloem ani chu kha asiam na hmun leaf atanga mamo ani na hmun sang ba supply dana kha translocation anti ani phloem te hianin food chau lo po amino acids te substance dang te po hi an transport tel ani translocation hi chunglampang le hnuailampanga hianin athlenga tichuan chaw te chu roots fruits seeds le growing organs a te khanin vasemdar an ni thin ani heta chaw an sem hi sucrose ani a
chaw siam ve thei lo organs abik takin roots a khanin an pada thin ani khati zong kha voina kan zir thei chu ani a hripui kai lo turin fim khurla lo him zelang che kalawme